Laugh and Other Drugs Part 1 la en lo tan description lama hian part 1 link kada kan bolutuk lo nan part 1 kan en theu donia nula tlangwal tal hir ve tak mangai na khura tluluta te chanchin ani Jamie chuan nula chi sang mut pui thinin Maggie inen anin tonga Maggie ichu mangai manin Maggie ipon adu ve thova nima sela mangai bia thu ero ala hlam big low Jamie chu klinika khan kal le in treya dam doi zor aru chuak thina treya dam doi chu paisak thinin an company dam doi siam chu vorlar atum ve hle Jamie chuan eitur lei trovin abial nu Maggie ichu avahmuwa Maggie hian adu thu la hril ve lo ma se in stratut puyatan chuan adu ve thova Jamie hi a sex partner tan amang ani ber mai Maggie inen chuan hun mang dunin Jamie chuan adu thu an hrila Maggie chuan ngai zong nei angam to lo thu lo hrilin Jamie chuan mak ati viau maya Maggie chu in puang zelin treya bial nu hlui ani thu Jamie chuan a hre chuaka Maggie chu stratut le in amuta ero a cheng thei vak to lova Jamie chuan Maggie chu du viau to ma se Maggie I berin mipa arin thei to miau lowa wangin aning kar chu ama ang khan anuam to lova Jamie chu atuk jing ma taka thovin Maggie thlak du em chu an ena Maggie in arin ngam miau lawa wang chuan ti taw chunga chuakin Maggie ipo hian adu ve thova nima sela bum ato to awangin mi parin mai a harsat ve to hle ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve donia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sha mang u Jamie chu a boss Bruce le a unaw pa jo sa howin an leng chuaka a boss chu a chunga alung oi thei to lova a chan chu dam doi a hral tlem ba ka Jamie awangin an company lama atatlum lo tiala Jamie chuan thlamuang taka om tura hrilin hun alama mo thu in Bruce ril ru chu an nema an putu hian anin me ve khop mai party na mun chu thlengin Jamie chuan traile Dr. Night chu a mungal vata pan nai ngalin Dr. Night le Maggie imut dun to thu fiam thu ti tak deuh ro hian an soi chuaka an pathum chuan Maggie stratut vek to in treya chuan Jamie chu khoi mai an tuma Dr. Night chuan lo threlin trei chu ti taw chungin akal sona Jamie chuan Dr. Night chu ti puin adam doizor leisak ve to turin an nge na Dr. Night nen aning karpo trei ti tawna awangin a thave hret ni in alang bok Jamie te chu ho in Maggie chu khola biak an tuma Maggie chuan lo chang thapei vak lovin Jamie chu a thin rim ti ngala ami zia danglam ta chu jo sapon mak ati ve hle atu kaniya Jamie chuan Maggie chu an thona hmuna vakal chilin biak an tuma Maggie chuan lo betra pe lovin alo ti taw khuma Jamie chuan Maggie chu a mangai to awangin hreom ati tran viau maya meiche tam tak stratu thei to ma se Maggie ang reng alung dum tu alaton lo awangin Jamie chuan Maggie iti taw chu a first laugh in akalsan aipo khan na ati zok bok zana niya Jamie chuan Maggie chu a hokonga lo ngakin amut chu ema wangin amu hila atuk zinga chuan Maggie chu hlimhmel puchungin an muwa Maggie in a murwal chuan a mel danglam ngal vekin Maggie chuan zan khua in alo ngak ti a hretheya Jamie chuan Maggie thinlung chu nele hretin mangai na par tlan dunin anin stratu theile ta ani Jamie chuan adam doi chu hral thei ve tranin hlimna kol a mu ve trana Dr. Po chuan du saksotin asum dona chuan atluang tran viau maya trongkam thiam na chu nong reng thei ni bik lo le Maggie inen po chuan in kop chho zelin Maggie chuan mangai bia thu alafa bik lova
adu thu shil lo ma se Jamie chuan adu ema wangin a haider topa an omdun lai te chu video a coverin thalak po an nga dun viau to a thatel anin zui nu chuan Maggie ipon Jamie chu a ring tran ve a ni ma sala hun kal to awanga anatna awangin Jamie ama mangai tu po chu a ring ngam thei chi lo ani ber mai Jamie chu a unau pa jo sanen leng chuakin anula chi sang sang an kop kuala an chetlalai vel chu tre khan kil khata trangin alo thlir ve reng bok bial nu nei to ma se Maggie iberin mangai bia thu alahlan miau lo awangin a bial nu Maggie chu a chakna ania mei chadang te ero chu a chak lo na anni Jamie chu Maggie ina chuan ho in Maggie chuan alo nga ka mirin omber angalangin Maggie inen chuan hun an manga Maggie ipo hian adu thula shil lo ma se Jamie chu angai venin angai na so to hle Jamie na thok chu ma taka ho in jo sa chuang puitling film lo enin alo vai char chara Jamie a mu ta ka chuan tlan se ngal vatin sa ho ma ni chawa en chu ti lo tur ti a ol ati ve hle Maggie chuan a thalak lui ho chu chep thla in azam ruviau maya akutte chu khurin ami mangai tre chu theihil har ati ve hle Jamie po chu hlotling chho ve zelin damdoi po a hral thatul tula asum din mun a thatta ka chuan a in cheina pon ma a son chak hle Jamie chuan Maggie chu tlo in alo rui viau maya lusun hlimhlol ang hian lo langin Jamie chuan zu in to lo turin an hrila Maggie chuan in lui zelin mi pakhat chi a mangai thei thu an hrila athu soya wang chuan Jamie chu thinrimin chuatau an tuma Maggie chu che sualin atrap waka Jamie chuan kalsan theilovin akir le a Maggie chu rilrulama har sana to kani awangin in enti rangai ti a hria a Chicago lama in entir tur chuan asom ta ani Chicago a chuan convention mangin anzina Maggie chu akut akhurna sa ve hle papakhat chuan Jamie chu rambia in abial nu boina chu stage chuan ani thu hrilin Maggie hi anun hluya wangin zu inin atal boi ve a Jamie chu putar chuan thurom pe in ibial nu hi kalsan la itan athazo kang ti in anfuya Jamie ero chuan Maggie chu kalsan mai atum big low an pahnih chuan kawthlera lengin Maggie po alim viau maya Jamie chu fela ti in alaka rilru episode ve hle Maggie chu sap Dr. Shakima mu puin Dr. Chaberber apan puya Maggie chu uluk takin anzir chiang ve bok Maggie chu am putar pa thu soikha lo hre ve rengin Jamie hna chuan min kalsan zok mai ro nangpon min kalsan kha thazok a ihriat khati in an hrila Maggie chu ang thinrim chho zelin Jamie chuan ado topa mangai viau ma se aril ru a hne sak theilo awangin Jamie po abeidong tran ve ta Jamie chu a chena hmuna kir le in Maggie chu theihil mai thra in a hria a mangai viau ma se Maggie in o apo thei miau lo awangin mangai ten mal som na an don theina mangai tuna tur atul si thin ti in a in hem ve bok Jamie chuan a hna chu thok le in a hma angin a om thei ta hau lo mai aril ruwa chuan Maggie iringot ngai to in arin phak bak aina sa in a hmangaya Maggie ipon a hna chu thok thalei theilovin Jamie ringot chu angai tu a ril runa le puitu mamo min atrap ve bok Jamie chuan Maggie chu callin Maggie in a call ala du lova Maggie chuan a theihil to anga in ngain ti boi to lo chu thazokin a hreve ta Dr. Knight chuan Jamie chu rombia in party turin an soma Jamie chuan lo du lo viau ma se mitlong ol jo sa alo phur viau maya Jamie chu du tura hrilin nula chi sang nen lai chuat han chir chu an tumta ani Dr. Knight in chu an unau chuan an pana in stratut party a chuan jo sapon apurun sen bom athak ve a
Jamie chuan mei chedang mel thei to lo ma se arui ta ka chuan mei chedang chu stratut le thovin mi palung leng chung hi chu arei lo ve khop mai party zoa chuan an una win an hole a jo sa chuan Jamie hne na chuan lom thu hrilin izara mei chia in min khoi cheve ta ti in a au chel chul mai Jamie chuan Maggie i ringot angai tu awang chuan mu tumin Maggie i chu awa muwa Maggie i chuan mi padang lo len chua puin Jamie chuan biak lok adu thu an hrila Maggie i chu a hmangai thu hrilin a boss Bruce kha aronin rola thutam an soima in Jamie te chu aron bebuaya an sum dona an thlon ema wang chuan Chicago lama chol hmanga zinna tur poisa a pek baka Maggie i chu Chicago lama hruai ve turin an hrila Maggie i chuan nui sanga kalsanin Bruce anen chuan choman to tak an ei dun ta ani Jamie chu Chicago lama zin tumin a in siam mol mola Maggie inen an video hluite chu en kirin alung aleng thar viau maya tiang em a hmangai mei chia chu chan phal lovin a zin tum chu a thula Maggie chu a hna thona dora wa zongin a muta hau lo mai Maggie omna chu zotin a zin chua tur thu an lo hrila a chona bas chu umzuin chak takin atlana Maggie ipon Jamie chu angai ve to hle bas chu pha in Maggie chu a aw vak vaka reilo te chung biak adu thu hrilim bas ti ding turin Maggie chu an hrila Maggie chu an bas chu din tirin Jamie chu alut ngal vata Maggie chu a hmangai zia thu hrilin pon lama in biak lok adu thu an hrila Maggie chuan lo rem ti in bas atang chuan an chuka Jamie chuan a hmangai zia thu hrilin atel lo chuan a om thei to lo thu an hrila Maggie ipon a hmangai thuwa changin Jamie nen chuan an nun hluite in thlirsak lim taka om dun an tum ta ani mangai na kong hi amakin abumbo ema then khat kan ta na thatur kan mangai thei mi lo lain kan ta na thalo tur mangai tlat chang po kan nei thin a enga po chulo ni se mangai na hi amoin a thiang hlima mangai na mang tu te hian kan mang sul thin mai zok alo ni